Nungcha humhalh hi a pawimawh zia kan sawi thin a, kan inzirtir nasa em em a, a pawimawh reng lah tak bawk a. Chuti mek lai chuan nungcha te zingah hian mihring te pawi khawih thei leh mihring nunna hial ina a tawrh phah te an awm ve thin avang hian chung te chu ngainat a har khawp mai a. Mihring tena tehkhinna atana kan hman dan a zirin nungcha te hi kan ngainat dan a inchen lo viau ni pawhin a lang a ni. Entir nan thu ro te chu a nun nem a, tin thlarau thianghlim entirna atan te pawh hman a nih avangin kan ngaina a, kan rilruah pawh hian a tla na viau a ni. Chutiang deuh chuan tawngkam chhe lam atan leh entirna tha lo lam atana hman hi an awm nual mai a, sihal kan han tih ang chi te pawh fing phakar ang deuha kan ngaih avang hian ngei ang reng hi a awl deuh tlat thin a, tin tawngkam chhe hrang hrang hmanna kan nei nual a, an inhmusak hi kan han tih ang chi te ah khatiang khanin tawngkam mawi lo tak tak tehkhin nan a han hman ah hmel varung kan han tih ang chi te khatiang kha a awm thin a, chutiang anih chuan tlemin kan ngainatna kha a tlahniam deuh thin a ni. Chung zingah chuan rul chungchang hi tun tumah hianin han sawi chhuah lawk kan han tum dawn a ni. Kan Bible lah hianin Genesis tir lam kan han en khan Eden huanah Rul hi thlemtu hmanrua atana Pathianin a rawn hman thu kan hmu a, a rawn khatianga a rawn lan tlat avang khan rinai chuanin ngainat a har khawp mai a. Tin chu a chhapah rul hi tur nei te a lo nih avangin mihring te a lo chuk a, khatiang khanin mihring nunna in a tuar fo mai a, Mizo te zingah pawh thihpui eng emaw zat kan awm tawh bawk a chung avang chuan rul hi hmelma anga ngaih a hmuh apiang mai tihhlum tum mai hi a awl khawp mai a chu mi chungchangah chuanin inzirtirna tha zawk kan nei hi a tul riau a kan hriat avangin a sep chuan tuna kan video hi kan rawn siam a ni. Mizoram hi kan hriat angin ramsa thing leh mau chi hrang hrang tam lamah ram zau lo te a ni chungin biodiversity hotspot kan tih ah khan a tel ve avangin kan hausa phian mai a, a zirmi ten an hai chhuak chho zel a. Chung zingah chuanin rul pawh hi chi hrang hrang sawmruk chuang chhinchhiah tawh a ni a, chutiang zat rul kan nei chung chuan mihring te tina tham mihring tana hlauhawm thei a hi chu an tam lo a ni chu chu kan hriat chian a tul em em mai a chung te chu tun tumah hianin a lem nen ti hian kan rawn en tir ang a chung te chu lo chhinchhiah tha tlat ila rul hlauhawm leh hlauhawm lo a kha kan hre hrang thei dawn a ni chu chu awlsam te a kan hriat theihna turin tun tumah hian kan rawn lan tir dawn a ni tichuan. Mizorama rul chi sawmruk chuang an lo hmuh chhuah tawh atanga tu hlauhawm nei mihring tena an thihpui theih te chu heng te hi a ni ta a ni. Rul ngan King Cobra kan tih kha kan hre theuh ang a, hei tu hlauhawm em em mai a ni a, kan thihpui thei a ni inchuk palh chuan chawngkawr a awm leh a, hei hi hlauhawm em em bawk a. Khuavang rul black crate kan tih ang chi kha kan han hmu leh a hei hi tu hlauhawm tak a ni bawk a ni chung bakah chuan tu hlauhawm dang kan la neih te chu chawnglei kan tih te rul thi hna kan tih te rul thing har kan tih te rul nghawng sen Rul nghawng eng Rul tuha Rul tuha ah hianin kan nei ve deuh nual a. Zawng ral kan han tih ang chi te pawh kha rul tuha tho a ni a, rul tuha than kin tawh lian pui mai a kha zawng ral zawng rul te pawh kan ti thin a. Tin rul muk mountain pit viper khang ang chi te kha chung ho zawnga chu Mizorama rul kan neih zinga mihring ten kan thihpui theih rul hlauhawm chu an ni a, an sap hming chu kan sawi kim vek lova tikhan a lemah kan lo hmu zel tho bawk a, kha kha kan lo chhinchhiah tlat chuan Mizoramah heng te hi rul ah chuanin min ti na thei a hlauhawm a chu an ni tih hi kan hre thei mai dawn a ni. Rul tur nei chi te hi a zir mi te chuan an hriat theihna awlsam ber mai a chu hetia en ngawt chuan tur a nei nge nei lo tih kan hre mai thei lo va, amaherawh chu a hriat theihna awlsam ber chu an ngho a kha a sei bik thin a, chuta tang chuanin eh tur a kha a rawn ti chhuak ta thin a ni. Chumi finfiah tur chuan an ngho zuk keu zel kher a kha thil hlauhthawn awm tak a ni a, vanduaina thlen thei a nih avangin khatiang tura inzirtir kha chu thil tih chi a ni hauh lo va. Chuvang chuan tuna kan rawn tarlan tak ho zawnga te kha Mizoramah chuan rul tur nei hlauhawm te chu an ni a, a bak zawng chisawm ngat chuanga kha chu ah hlauhawm reng reng loh min tina thei lo an ni ta a ni. Chuvang chuan rul tur nei ten mihring te vanduaina a lo thlen thin avanga a rul hrim hrim mai pawng huat a tihhlum vek tumna thinlunga kha chu kan paih a hun tawh tak zet a ni tih hi kan han sawi thar duh a ni. Fur a lo thleng a, ruahtui te a lo tlak a, lei te a lo nem khanin leia bawk vak chi chi hrang hrang te tikhan an lo vak chhuak thin a, chu hun taka chu rul tanah pawh hun tha a lo ni ve a, an ei tur tam lai a lo ni a, tin chumi mai piah lamah an inthlah punna tur atana an hun pawimawh deuh mai a lo her chhuak ve a, chuvang chuan rula kha an rawn chhuak tam ve thin a ni. In bul hnai vaiah te, ram palai lengah te, a dai hnai leh ram hnuaiah te pawh an lo tam thin a, vanduaina kha a thlenna chance a sang ta thin a ni. Chuvang chuan rul hi kan lo hmu a nih pawhin a pawng hlauh ngawt loh tur a ni a, eh a tur nei hlauhawm chi a ni em tih kha tuna kan han sawi atang khan kan finfiah thei dawn a ni. Tin tam tak chuanin hetianga rul te kan han hmuh hian man ve mai te kan ching ta a, ah intihuai sen takin rul chu ka haw lo han ti mai te kan awm thin a, chutiang chu tih hauh loh tur a ni a, vanduai palh kha a hlauhawm em em a ni. Tin rul chuk hi huat loh ngawt theih a ni lo va, a tura hman dan a zawkah khan a thihpuina tur khawp leh khawp loh a nihna kha a awm ve thei a ni. Chuvang chuan khang tur hlauhawm lakah khan kan fihlim theihna turin zirmi te kan nih ve lem lo a nih phei chuanin pawng man ngawt te kha ching lo ta ila a tha awm e tih te khan kan han inngenna ni se langin a tha ang e. Tichuan hetianga fur hun te a lo thlen hian kan sawi tak angin rul te an lo chhuak thin a, chu chu pawimawh em em mai a ramsa te chu in ei tawn vek an ni a nungcha te kha khatiang khan in ei tawn an ni a chungah chuan an predator ti mai teh ang ehh lei a bawk vak chi dang te a rul vek a te pawh an ni a tin sazu te leh khatiang chi chi hrang hrang rannung te nau danga te kha an chaw a ni a an ei ve thin te a ni a. Ah tichuanin khang kha food chain ah khan a pawimawh ta em em mai a ni. Khang lo pung nasa lutuk tur lo vengtu ecological balance kan tih rawn siamtu kha an ni ta a. Chuvang chuan rul kan hmuh apiang tih hlum kan tumna a hi chu ah bansan thei ila paih thei ila tih hi kan duh em em a kan han inngenna pawh a ni a. Heng rul hlauhawm tak tak kan han sawi tak ah te kha tikhan a lem atangin kan lo hmu fiah thei ta a kan lo hre fiah thei ta a khang ang chi te kha eh a hlauhawm a ni tih hre fiah thei turin tun huna kan video hi kan lo tangkai pui nge kan in kan beisei a tichuan rul te hi hmelmah en a ah pawng en tup ringawt lovin an awmzia dik tak zawk ah kha hre chiangin an tangkaina te an pawimawhna te ecological balance leh food chain ah te tangkaina an neih dan te kha ngaihtuah thiam chungin ah kan hun hman tum tawh ta ila tih kha kan han inngen duh a ni ralpui phiar a kan phiar vak na thin te hi paih thla hret hret ve ila tichuan ah kan nun ho theihna kawngah hian kan chen ho na tur kawngah hian pawimawhna. Pawimawh tak an nei ve tlat a ni tih kha hre turin tun hunah hian inbuatsaih turin kan han insawm duh a ni. Nungcha hlu tak tak te hi Pathianin a duh taka a siam te an ni a, tangkaina nei tur vekin a siam a, chungah chuan hlauhawm deuh bik te an lo awm ve a, chungah chuan mihring te zawka hi chhia leh tha hriatna thiang nei kan ni a, anni rula te kha chu engmah chhia leh tha hriatna thiang nei an nih ve loh avangin an hmelma te chu khatia ti hlum a ah chuka ti mai tur kha an ni a, keini a fimkhur thei a te hi fimkhur turin inbuatsaih zawk turin tun hunah hian kan insawm duh a ni e.